subscriber fel tak te in zavain si bailevek ule perfect world episode samko pariat na kan clear haule do nanga khongai takin min lau thlir chu sakle ula like comment le share te min lau ti sakvenge donia episode intan tira chuan spiritual realm mun pakhata chuan mi pakhat aming tengi chu alo langin sun and moon power mangin cultivation alo ti meka sin in thakin bronze sparrow altar bula gedlian tak bialama om tianjian student pani maikor vuate lo langin siawa chungchang chu lo soin red fire ape chuan siawa chu a hne the mai an rin thu chu kalpain an lo soidun meka gate bul an thlen chuan student dang pathum te mangang taka gate atanga an ron tlan suak chu an lo muta a chu an lo muin an ni pani chuan thilom dan hriat tumin gate chu paltlangin siawa chu an wangmuta a siawa chuan fire ape kha lo thatin mayal hlom te chu boruaka an lo lengdar chuai hi an lo nia siawa chuan fire ape beast chu ta a ol samzia thu te chu a lo soi mek boka chu an lo hriatin student pani te chu lavin an tlan chevek tangala siawa chuan ti hian soin ka bedu chewasin le in vakal le mave a han tia student pani te chuan tlan chiat pa zelin get pon lama chuan tu emani heta hian ron kalvat teu lower riam dis chuan fire ape athatania antia chuti mek lai chuan chuta chuan fire beast dang pakhat chu aron kalta ama ami ain achak zoka he beast ming hi ka muzau tlat lo ti chuan student pani ten tranpui tu anan mu chuan an thla amuang ta hlea chu beast chuan siawan hena chuan hetilai muna hian boina iron siamamo tin siawa chu a power mang chuan aron bei tangala mase siawa chuan chu beina chu alo bum theya chu bis chuan siawa chu power panchin ron chumchil atum ta mase siawa chu alo omson mana bis chuan siawa chu ron pan nain mase siawa chuan akut jungtang power manga lo dangin chumi power mang vek chuan bis chu kapin bis chu get pon lama chuan aleng chuk talop maya student pani te omna bula chuan atla khutarum rum mai ani chu an lo muin student pani te chuan mak an ti hle maya te chuan vana tang chuan healing light ron eng thla in bis chu ron heal ania bis chuan ama ron heal tu hna chuan lom thu a hrila chuti mek lai chuan chuta chuan spirit clan zenluna chu siawa dang turin aron lang velea siawa omna lam chu apan ve tangala student pani te chuan an zui ve tangal boka siawa bul ngaya chuan student pani te chuan zenluna chu heavenly god tia soithin ani thute talen nei thawak lo ma se mi sak tak ani thutele spirit king tia soithin ania au nau pa chu zengguwa ani bokani ti chu an lo suya siawa chuan zenluna hna chuan a hming chu hautiana tia hrilin khingpui hlom tak ani arin thu chu avashil ta te chuan zenluna chuan siawa chu pan hnaya in bein an power mangve ve chuan an in nor ta cher maya zenluna chuan siawan hena chuan hetianga I physical strength ang hi kalatong klem le ani tiin siawa chuan zenluna hena chuan kan power technique mangin kanin beidon emni ang atia zenluna chuan siawa chu avai lengson tador maya ti chuan zenluna chuan siawa chu nai chilin anin fight chunzom le ta siawa chu lo in danga lo in bumin zenluna chu a beilet ve du lava zenluna chuan siawa hena chuan ngatinge min beilet ve du lava mi powerful tak inilom ni atia siawa chuan sangletin local nairo le ka treasure technique kalau enti rangse atia zenluna chuan siawa chu ron beile ngal tumin siawa chuan a power for vermilion strike mangin lobay atuma mase siawan a power manga abe ma chuan zenluna chuan at salami that ai technique power mang chuan siawa chu abe tathut maya
mase siya bachu 1 million feather power mangchuan alo indanga siya bachuan zenlu na chu a power first eye of 1 million baht power mangchuan beiletin zenlu na chu in liamin a chak center thot maya zenlu na chuan a taksa golden liquid mga aduan siya van avai khat ataka a khoi na thei tamai chu mak atile maya ti chuan zenlu na chuan siya bachu beile tumin a blood condensation spear chu ati chuak ta student pani forbe mek te khan ti hian lo soin chu divine spear chu zenlu na una pa zengua legendary spear ani thu an lo soya ti chuan zenlu na chuan siya bachu divine spear mangchuan bein siya vapo a power mga lo indangin anin nor le ta cher maya ti chuan an ni pani chu an han in thathen le te a siya bachuan zenlu na hne na chuan I blood condensation spear chu a thale mai hei ka kut po a thai pem ve hlek alom a han ti khuma zenlu na chuan thinrim takin a spear mangchuan siya bachu a kho ta a siya bachuan chu lo dan tumin in and yang technique power mangchuan lo dan thei atuma ma se in and yang power hi incomplete ani awangin siya ba hian he spear hi adang thei talawa ti chuan siya bachuan a power rin chanin spear chu a nek cheta hei wang hian zenlu na chu ain liam belle ta a chan chu he spear hi a power manga a control ani wang ani sinin thlakin episode intan tira kan mu tengia kha lo langin tengia hian siawa power chu alo feel thaya siawate omna kalturin ain teleport ta siawate lo langin zenlu na chuan siawan hena chuan lower riam ho cultivation method chu a chaklo tlang puya nang ero chu I powerful lea makati le ani atia siya bachuan sang letin nang po ineblaw le mai min liam theitu masaber ini atia zenluna spear khan siya vakut a liam ve hlek ani khamo zenluna chuan siya ban hena chuan keichu michaklo kanie min ne ani ti kain pom thlape atia chuti mek lai chuan siya bate omna lai chu aron nging tadur durmaya aom zia chu tengia kha aronin teleport lut mek hi alonia ti chuan tengia aron lan fel nu chuan siha va phuarbe student pani te chuan tengia chu golden flame clan ani thu an lo soya golden flame clan ti chuan siha va beng aver ta hle maya zenluna chuan siya van hena chuan golden flame clan te chuan gold le fire anei thin thu alo soya chu alo hriatin siya va ngai venzong tak mai ni in siya va chuan tengia lam chu apan ngai hreta student pani my core vote khan heti hian lo soin tengia chu mi powerful tak mai ania an clan hi ma na ta to clan ro pui ber te zingami ani thule heba ka an thla tu depo mi powerful tak ania an clan hian landan sang annaya a tren thingkung angte a tren ramsa angte a tren sawa angte ania tuna hian tengia hi human form angin a omti na ani chubaka tengia hian secret vine body nein hewang hian no pangte lani chungin an clan zinga venerable level khleng thei omchun ania tin tenge hian 10,000 secret mountain na an master te ati lumvek bok ani sia bachuan tenge hne na chuan ilanda na chuan I powerful mel le mai alautia tenge chuan sia van hena chuan nangkha lower riam bollo atanga local mai inia tuna hian nangma thatura local kani atia siha bachu bei atum tangala siya bachuan a godly power mangchuan a beilet ve tangala an power ve mangchuan anin nordun ta cher maya anin netok lea anin beina chu an han toble area tengia chuan siya vanhena chuan karin ain ichak dai mai mase kei min he tur chuan ichak tok lova ka that don seani atia ti chuan tengia chuan a power sun and moon seal power chu ti suakin siya bachu bei atum le ta
phur be mek student pani te chuan ti hian lo soin tengia power chu treasure technique luito tak ani thule legendary technique ni in lodan a har sajia thu te chu an lo soya ti chuan tengia chuan sun and moon sil power mang chuan sia bachu a beita sia bachuan a well treasure manga lo be letin ti chuan a puak tadura an lain ne tok lea tengia chuan mak at ti lea tengia chuan sia bachurang taka pan nain asan power rin chanin nek atum ta sia bachuan rang takin akutum mang vek chuan tengia beina chu alo sang let ve ngala chu anin beina power chak taka wang chuan an bulvel chu a al talua lua maya chu alo muin zenluna chuan sia bate pani chu powerful alo ti lea sia bate an power manga anin norna chu puak durin sia bachu anging deuh loya tengia ero engtin vakma a om lova tengia chuan sia vanena chuan mintilim lemai hun rei takata to ka beitham ka ton lona a rei to lutukani atia ti chuan tengia chuan golden fire star max sil chu ti chuakin siawa beinan chuan man atum ta chu alo muin zenluna chuan chu sil chu forbidden technique ani thu alo soya siawa po in bei turin alo in peile at toa tengia chuan sil tang chuan fire phoenix spirit batam tak chu ti chuakin siawa beinan chuan a mangta chu alo muin zenluna chuan chu sil power chu power lom tak ani thu lo soi lein sia bachuan chu phoenix treasure technique chu original ani lo thu soin heiwang hian ne a harsat lo tu thu a soya ti chuan sia bachu chung phoenix fire bat ho chuan fireball surtirin an beita chu sia bachuan lo bumin atlan koita zora remchang mu vele wana hantlok kangin ama ron beitu phoenix pakhat chu an nek puak tadur maya phoenix dang chu pan nain avakhik puak le tapop maya pakhat dang le chu a inen yang power mang chuan man betin ti chuan van nek le popin a puak le tadur maya ti chuan sia ba chuan phoenix firebat ho chu olsam te in a ne ta veka sia ba chuan tengia chu va pan nain tengia chuan sia ba chu i powerful le ani mai thei ma se min ne thei chuang lawang tin a golden fire star max sil tang chuan mai al ti chuakin siawa beinan chuan a mangta siawa chu mai al chuan a tuam ta siawa chuan ti hian soin he fire hi chu olsam taka ne thei ania engwanga min beinana ron mang ne aniang le thanga min no tir te hi atum emmani don le ti in na ngai tua sia bachu hoi kwal velin tengia chuan sia bachu ngoi rengin alo thlira zenluna chuan chu mai al chu fire of karma ani thu lo soin phur bea om student te chuan ti hian lo soin fire of karma in akan to de chu tuma andam chu ngai lo thu le an kan ralvek thin thu chu an lo soya sia bachuan ti hian lo ngai tuin tengia te ang hian si kingdoma chiat na tam tak an thlen thina chu wang chuan chua atum hau lo thu lo soin ti chuan sia ba chuan fire of karma laka ahim theinan in and yang power mangin in yang divine cloth siamin ain veng ta chu alo muin tengia chuan mai al power chu ahan ti chak zual ta sok maya ma se sia ba chunga omzia anei pha lo lea ti chuan sia bachuan me al chu a power mang chuan olsam teya vai hlumin chumi sok wave awang chuan tengia chu a nung tol pha ta dora sia bachuan tengia chu akut jungtang pani power mang chuan khoifu ngai tumin anin nor nung tolle ta zer maya tengia chu nung tol zelin ti chuan tengia chuan kan thi dun turani tin a golden fire star max sil power mang chuan sia bachu a beile ta sia bachu rang takin alo indang ngala sia bachu rang taka chesonin tengia nunglam atang chuan tengia ngonga chuan a god leaf power mang chuan a vai tapop maya chu tengia chuan a tuar zoloti a hriat lea a al deuh te lep mai ani episode dot le kan lo ngai chang le theu donia